ka thil ton le ka thian te thil ton lor khom ziak tu Jonathan Frangchal sangni panga kum khan kan unaw zinga upaber hian lungphu cholin min boral sana natlok na engma nei lova athi thut chu kan chung kwa chuan kan tuar thiam lo hle maya kanu phei chu atap reng mai mu mala amut lo chung po kha rei takani ka u thi nu lok hian thil mak tak ka tong thina chung ka thil ton te le ka thian te thil ton mak tak tak te karon soidon ani thingtlang khuwa in sang khat vel omna khuwa kan ni a sum don na te eizon na kong sang sang le in le lova po ma kan son na se ve hle in ka ria sang ni panga jun thla aron her chuaka ruwa tui tladeu reng to ma se bo ruak alalum viau thomai pol kuwa ka zir kumani a kan unaw hi panga ni in a upaber dot tu kani a kan upaber le adot tu hian school kal to lovin na an thok to midang zong chuan le kha kan la zir thungani ka uchi a hian pol som pakhata zira aizola kani te hna a om ve mek boka ka uchi anen hian room khata kan om thina kan upalam pahni te chuan room pakhat in tromin kan te bere ro chu meichi ani bok nen kanu le pa te bula alamu thungani jun ni somni pariat thole ni ani a kan dan pa ngain kanaw nen chuan school kan kala ka ute pahni le ka pa chu kan farm lama fe in kan farm a hian la khui theile ser thlum kan nei ve a chu kan upaber te pahni hian en kolin a man rem chan lai chuan ka pa po in apui ve thin bokani tlai kan school bang kan ho chuan kanu in eirong alo bol me ka in kan thlen ve le in thlak zung zung in kan ti ve thei tok toka kanu chu kan pui ngal zung zung mi pa ma ni ila in chung sekre khoi po kan thiam tok le kan ti thei tok chu kanu hian min ti tir ve vek thin ka pa le ka u te na thok bang po khothim ma devin in an lo thlenga kan upaber usanga po chuan har sat na engma anei lo trong tam lo ngoi chet chet reng mai a se thang lo te phei chuan trong theilo ve mo an ti hial thin kha ani a kan khomi zong zong in tlangwal ngoi choi le fel mi poi soilo tia an soi thin ani zanria kan ei kham chuan ka u te pahni chu leng chuakin kanu ero chu ko ran mei chein khoma a in khoma keile kanaw chuan le kha kan zir ve bok dar kuwa vela kan le kha zir zo chu kan mu a kan mu ta tanga rei lo te a ka u te po ron hongin an mu ve ngal mai ni in ka ria zingdar nga le achan ve vela ka thowa ka pa hian daruk ai tlaya tho a phal lo thina wangin kan tho tlai ngai lo usanga le uma puya ero chu na an tho to awangin a kai tho ngai lo thunga ma se an ni po an tho tlai ngai chuang lo daruk le achan ve vela uma puya churon tho chuakin ka pa chu tapa lo thu a ruwa atla cher bok nen khuwa avot de uvur mai uma puya chuan ka pa usanga hi om dana dik mi alovania a tho po in ka shelo aron ti tamai ka pa chu man mo takin ka u te ru ma chuan atlan lut ngala keini po chuan kan zui lut ve ngal usanga chu ka pa chuan kovak vak pa ina soi thina ataksa chu zoi vekin khoi ang chuan a oma ma se a muile ataksa chu adang war de ulap ni hian ka mu ka pa chuan amaran de chuan usanga chu a hnukalo chat reng to mai kanu hril hailu tuk mol kha tun thleng hian ka mitthla ala cham thin ni somni pakwa ni lai ni chuna usanga chu kan vuiliam ngala athi zana tang hian ani thilmak tak tak ka ton tak thin ni kanu te room ti lo chu room dang kan thria ve ka wangin ka u kan vui zan chuan in riak tlangwal te bula ka riak ve a zandar somrik ma devin ka mu fela light off vekin chuata chuan tlangwal somthum don chu an mutlar dul mai kan mut nu reilo te a chuan ka in thiar a chuak tatlata midang ka ven thona wangin light po ti engam to lo chuan kongka hongin ka chuaka pon lam varanda light eng le then om te enga wang chuan thim lu tukero ani lo heti lai hian zopa in thiar na pa ngai kha kan la manga huan mong lam dewa omani awangin a hran pa dewa zukpan ngai ani kan bathlar sira hian tuiken na turin sai doi kan da a chuta chuan tui thun khatin in chunga ka zuklut le ri thom dim taka bati le no la in huan mong lam chu ka pan zui ta ngal
kal kong chu then om te eng in ron en phariai ruaya kal hre om lu tu ka ni hran lo ka bati kenero chu ek in chunga chit ena ka ti awangin kala chikai du lovani ek in ka thlen thlak ma chuan a kom chak loka chuan mi pakhat ding ka zu mutatlat mai ka kallai chu ding chutin ka thlek ni ala ma se achilova ka hriata wangin mi hring ni lovin engemo mi hring angin ka hmumai ni a ngain ka pan hnai zela kan in kara mautluk vel ala omang ti chuan ek in kom chaka om chu tunge ti chiang takin ka hreta usanga ngei kha ani ati sart ngai nat em a pol le asen in pol ngei chu a ha a ma se kalamaron hoidu mi alo chet po che son ngam to lo chuan usanga chu ka thli renga ka in thiar chuak te po chu a re vekin ka hre hial to kadin na nga ya ding rengin ka en renga magdeu mai chu kalam hoin a omdu mi alo nunglam hlir min chon tlata usanga thom no ang ha in mi in min ti thlaya niang ti chu karil ruwa alo oma wangin tunge ni khalaya engei ti ka zuk ti a ka ko na le ka biak na chu hria om po in alang lo a om nga ya om rengin hoipo aron hoidu chuang lo usang nang mai ni em ka ti le chuan ek in hnunglam panin akal tadaya ka mu zui theilo wangin man mo takin ka zui ngal kong anal ve deuh nen ka tu teuh hle nge ek in thlang le a hnunglam ka en po in usanga ang tak ka mu chu ka mu zui mi alo kan ek in thlang chu kong puyani a ko pangsang tak omin mi hring tan han kalna chi rual ani lova kan then om te la in ek in hnung pia loka chuan huan pala an hung veka wangin ol sam taka kalzung zung thei ani lova local ta po ni se a fai veka wangle an tuk vera tanga eng ron chuakin ati en uta wangin mu lo rual ani box si lo lau na chuan min ron man ani ngal deuh bermai ka khur hlak hlaka ka hoi kual hrek to ka in thiar chuak po are le tak daya wangin ek ina po ka lut du talo ka tui kenero chu akota chuan lumson mai theilo turin ka tung thathunga ti chuan ka ho chhole taringo tani kan mule dona usanga ang tak ka mu kha karil ruwa alo lut le thina kamit thla a alang zut mai ina chuan lutin kamu vele ngal maya ka in thiara chuak le ang ti mol chu ani ka hlau to ni ka hlau thon ang nge in kamu ta tangin reipo alani lo ka pumlam bokin ro relin in thiar chu angai le tatlat kalchak lo hle ma ila ka kal nge chu angai si midang han somot donila an mutuin na sa hle hlom to boxi a hre tak chung chuan ka thowa bati le no al chula in pon lama bati chu ka chikai loka huan mong lam dewa ek in chu ka pan le ta achunga kaluta ka in thiara thingtlang in thiar na te chu awang dap ani tlang pui tui kan man thin ma phei kha chuan dap bangrem chang lai kha thliakin mong hruk fainan kan mang mai thin keini in thiar na in po chu a then lai chu a ko hiau huwa a ko zona chuan mi ron kal se chiang taka mu thei tur ani hlom chutia ka thut lai chuan in thiar na in sira ri mim ku nga tanga tui ron far chu a ron ri le tlur thina lei shik hramte khuang bai le khaw cher hram thom te bak chu thom hriat tur po a om me ulo pon lama chuan kal thom ka hre tatlat mai a pen da na tang chuan thoma dim hle ni in ka hrele ngal ka chhak lamani awangin ong omna chuan lo mu nge tumin ka lo mel renga chak dewa ek in kot lampana akal chu bang onga chuan ka hmu zuai ka hlau chu ka mur ngal sunga ka tukhum chu cha thamep takani thodep de pa thom ka ngai chan lai tak chuan in chung rangwa chu aron ripop mayale ka kang ngal ok thei sai doi chu ban vatin ka mong ka sil thuaya ka tlan chuak zui ngal ka chuak chia tlan chho ngal ka tum chu ka kor hnunga min phi thu ta wangin ka tlu chiang hle mai khonnon lai alo ni kher nen ka ber vek le ngal min phi tu om ang chu ka entry na tu ma mu turan om box si lo chu angai thathlak lo mai po ani to lo a hlau om tak zet to zo kani man mo takin in lampan chuan ka tlan chho hlok in riak te ka thong thowang ti ka hlau box si nen thom po ka dim khop mai
ka in thlak fel hnu chuan ka mu ve le ngala ka in lukhup char char zing khowar hma chu ka hoi chuak ngam meu to lo ka thil ton chu ka nu le pa te le ka chung te hne na rem chang ma sabera ka soya ka lo soi ta kher kha ka ti fu lo hle in ka ria a chan chu ka nu khan a buai pha na salu tu ka ni ala thilowan yang alo nung le aniang zong ang u a thlan te va enang u ti te in a tap na sa hle thina atira ka ngai tu na man tle ma wanga chu tiang thila thleng chu nuam ka ti mi alo hei hi ka thil mak ton top na ala ni mai lova asar hu lai chuan hei bak hi ka tong zui ta lova ma se September tha a ka mule a hei hi keima mu bik chu a top na ani ka u thi atangin thathum lai liam to ma se kan chung kwa in kan tor dan chuan nimin lok ang mai kha ala ni a fam ngai lunglen chu khuare in a hnem thin an ti kha adika ni chuan khuare chu kan chung ko tan ala rei hle don ni in ka ria in riak te po an trin vek to a kan room te po a ma kan pin dan nga in kan ping le vek to uma puya po usanga tel lova mut chu hre omati hle a chu wangin an room a chuan kan pahni amu in kan room chu kan da ruak tari September ni som pariat zan ani a Sunday ani awangin ke ni po kan in khom ve veka kan in khom ban nu chuan kamuzui ngal maya uma puya leng po alo la holo alo holai po hrelo lekin kalo mu hil chu lo ni in ka maya thilvot thlurin min ron khoya wangin ka har zoka khuwa alum deuh nen khuwa la chu athiang thasi a chu wangin tukver te pakhat chu hongin uma puya chuan amut san hi alo ni a chutia ka har ve le chuan tukver pon lam chi a usanga mel chu chiang takin ka mu ka hlau le makti lutuk boxi chu khuma chuan ka thu chuak ngal hluaya usanga chuan nui varvarin min lo hui zeu zeu akianga kalve turin min somani ka ring ber kamu mange mai mi zialin ka omzok ti in ka ring hlel hiala keima le keima chu in sik chin velin na po ka hrethlap kamu mange mo kamit vai satli emo ani lo ti chu chiang takin ka hrethei usanga chu a hlatial tiala min bye bye lo lovin abo zuita chu vele uma puya chu karil ruwa aron lang zoka kai tho zui ve ngalin thil omzia ka hril ngal zung zung uma puya chu tho vatin tukver pon lam chu awa en kwala ma se engma a mu to lo hemizan hi ka mu nun ber anita a tun nuwa ka ngai tu le hian thil lo zo na chang emo enge aron lan chan lo zo na chang hria ila ka tile nu no thin ma se ani tur ang ani zo vek to a engma ko kir thei ani to silova usanga chu kan ko din phak rual lovin aliam zui ta ni Stephen Hilton mak Stephen hi ka thian pa ni in ka kom ngei em ani a high school kan kalai phei chuan kan inzui na sa hle hetiang hian a Hilton makati em min hril Paul ruk kan ni lai khan tlai khat chu sawa ve turin tlai school bana ka kala sipai kem phluya tlai zong kha an tlan na sakhop mai chumi chang tura kal chu kani ka thlen ma deuh khan tlai zong ku nga chuan zong ang tak ban zat zat hi ka wa mu a thom dim tak chung si chuan ka pan hnai wata ka en chian chuan zong ani mi alo mi hring te reuh te ban sei deuh nim mai in ka hria a multi tham po anei lo avun rong chuan a sen duk lam lek leka pola a ngonga adumina in rin kual rai bok ti chu chiang takin ka mu ka en reng lai chuan zong ang chi a hian a ban zat zata makti takin ka thlir reng ringot tutia aban zei zei lai chu ka per chak tatlat ka sairo kher chu ka ipte atanga phorin ka tin wangwanga a oma chuan ka per tapop mayale a thanglam zapan hlo buk zinga chuan atla a na ti om point thom engma a chua mi alo atlak na zapan hlo buk chu a cheluai luaya man tumaka zuk chuk thak chuan ka hmuzui ta reng reng lo zapan hlo buk te chu ka chuan bel veka khoya ma chuan mu zui tura om reng reng lo chu thilmak takani ka hlau ta lutuk kha man mo bak lengin ka tlan honal nala sawa po chu ka chang ta lo ringot
in ka thlen chuan ka pa te hna thok an lo haw hnu chuan ka thil hmu chu ka lo hrilh vata ka pa chuan zong pa ngai I hmu sual mai mai aniang hladewa tanga hmu phei chuan hmu sual an ol ve nia chutia I per po engtin ma ati lo te chuan hlo om po ani don lo chu ano ti sam eta a mel kha ka hmu chiang em si a mi hring mel ang deuh pu ni in mi hring te takte hian mei sei deuh nei se a beng par em sela chu tiang deuh chu ani a mel om dan tak kha soifia thiam a har hun rei deuh chung chu helama hian sawa ka ve ngam lo pha a hnuwa ka thian te ne na kan kal le po khan engma ka hmu to chuang lo ti in a soi ani thingtlang no pang chuan fawang lai phei chuan tlai sikul bana sawa ve kha kan hnapui ber ani deuh maya saihlum hrual khol trevin sawa ve ipte hi kan nu ten min thui saka chumi khatra na saihlum ka a chu ave po in ka per thlak tam bera panga bak ka hon ve ngai lo kan thian te kut hui deuh ho kha chuan somhni don te an hon thin ma se savalian lu tukero ani ngai lo thungani mite mu thu kan thian zinga ate berle thilti ho ni khuwa po a kan tirka berni thin mingte an athil ton mak em chu hetiang hian a soi ve bok voi khat chu inrin ni sikul chol ni hian kanu in lova cho me zukla ang I a thei to ki ak ve don nia ati awangin kanu nen chuan lo lam chu kan pana July thalai holvel ni in furlai ma ni se kan kalni hian khuwa a thaviau mai thama thu cholin kanu chuan an hna le thaira ang kala khom zung anga thingpui lum po angai lo kan rei don chuang lova ti in a in siam zunga thama tang chuan a chuak zui le ngal thama lo omreng chu kanin dewa wangin kanu kal lo na lam waula ma chuan sawa pertura om takin ti in ka sawa ve ipte ak chuan ka kal phei ve a waw chung kan lut chu ramchang mun ti taka thinglian pui po atam hle a hnuai po chu a thel fai hun mai vate chiap lo thom ka hria a tho lai lam hnaya thang mun om ve deuh lam chu ni in ka hria a chu lampana ka phei chu ka hnunga thom ron om awang chuan dingin ka le hoile ngal wat ka thilwa hmu awang chuan makti takin ka ding tareng ringot mai ka hmu thei chin chu mi hring hmel le pian phung ang zong nei kim ve bia in ka khap ni om vel tur le ka sang hi ani a thingkung lian deuh bula oi lai dewa chuan buai mi lovin aron kal phei zei a voi khat kalna ani lo ti hriat takin a chet phunga buai mi lo thingkung akua phak lova chuan aban chho treya chet na chang po hrelovin ka en reng ringot alon chho zela akak puya thlen chho chuan khoilama nge akal ka hmu thei ta si lova ka omna sonin kan thlek ngial po in ka hmu thei ta reng lo mai thingkunga chuan inemo buke mo an nei ani ringin ka lon ve tangot ka thlen china chuan thing korong emo chu ka mi hmu han tom theina chi engma ka hmulo a ler thlenga ka lon theilo wangin ka chuk le a ka hlau deuh bok nen thlam lam panin ka phei zui ta daya ka hmu zui to lovani hemi tum lo hi voi khat dang ka hmu le a ma se ka hmu masak anga chiang le hnai chu ani to lo thung bu seng lain kanu le pa ten min hruai ve a kan lo chak lam chu thlo bua ni in thang bon munani chulama chuan sawarwal ram thom ka hriat awangin ka tlan chhowat thlo bua chin ka chuak chho chu thang pik luk chunga chuan a hma mi te ka hmu ang bok kha alo zuang trak lai ka han hmu a ngai tuana po hmang lem lo chuan hei tungei ni ka han ti chuan thang pik kara lutin apil bo zui le ta ngal dai mai zui na chang po hrelo chuan ka en reng ringota ka in ngai tua har nu chuan thom dim dewa ka lo man lo kha poi ka ti le nu no hle mai sawa ve tumakal kha rilruwa sawa po a om le to lo ka let thak nuwa ka pa te bula ka soi chuan ka pa in rammi ani don chu a e zo vek lo che chu iwan nei hle mai ti in anui vura kanu chuan khatin no pang soi thai zong in tong ching su ti in a lo khak ve zau a hnuwa kan kal le po in ka hmu chhun zom to chuang lo rammi te ti in ka soi mai thin ani